Pasal tha thang liana then som pangana ziak tu Vincent Pachuao khatia tial hina tlan cheta pokha mualzolan chua sana tanga aninga na an khuain pallutin an chunga thil thleng le an thil tonte chu lal hne na an thrila lungle lal mang china chuan a pasal tha te mel kul chung chuan lusei ho chuan katlang wal som zet an thatamo ati khura tial hina chuan lalpa nidol tura kan da te kha an mel ron lan tiom ta lova chuan an tluni tura kan an ngai ngota in thlasun mel zet chuan an tia lalmang china awang lai po pasal thalu lul an ti thin chu angai dana ni lo khop mai tial hina mel ngur chung chuan enga nge pasal tha panin kal tel vea an nudola tu ma main tan lo chule katlang wal lu som ka chana ni chuan lu sei lu som ni inon khai ho turani nakti pa chule ngarang chau ati tun maya tial hina po meng khup lupin lalpa I thuang chuan kan tinge tin lal in chuan chua santa tial hina chuan nuwa po lalmang china lung oi thelo chu avei tuang ngut maya a pasal tha adai ngul te che dan chuan arila rem lawani nikhatan ha chol nuwa atuk leilung lan rualin tial hina chuan a koi big deu tangwal panga suain khuwa chuan chua san le ta an kal tur thu hi an lal pon sil lem lo tiau lian kan don chuan anau te hna mual zol khuwa kha kan pan le mai don nge khodang khonai deu hi kan bitum to jok don tian zo chuan anau shwai pakhat chuan mual zol bok kha kan pan le nga tang chu galo ti sin alo tia amit menga tang chuan athin rim hle ti chu tiang hi na po chuan a hailo nu lo dola aron muang tura ti ta zinga khan a u nau pa tel ve wangin a phubala ka duani aringa tiang hi na chuan ole chuti ni chuan khoi khuwa ma to lovin kan pan dingang ati nu chuan tiau lian dai kaya lusairam lama chuan tlang nel zet thian an kala kara zanthum an thang nu chuan mual zol po an hnai le viau to mai luite kam pakhatan chol lai chuan luimong lama tangin thoman thria tial hi na chuan anau te chu in ring tura shilin phen turem chang an mel ngala tran munan rem felman or ti chuan luimong lama tang chuan pasal tha ti hria takle tlangwal pathum hi anon lang nol mai sanghal sumli turvel hi anon zona aron nai zela tial ngina te biruk nan thleng trep ti chuan tial ngina chuan ding chuaka e khai kha in va hlot lingom ve an ti thut mai chuan phuna salom khop mai pasal tha chuan ngoi rengin an sirvel chuan mel kuala tial ngina chuan tu khole tuinge moi ni le nel om lutung lo chuan an tia chu pasal tha chuan chan tulina shelo nge ni aka ang hau lo mai tial ngina chuan ka zo na chau khain shelawem ni an ti vin that chuan pasal tha chuan kan beng chu chet love a lo ti mai thunga tial ngina chuan wai lusei nap nga ho mai ka chang thadu love te men an ti chu an ti chuan chu pasal tha chuan room zet thiana ron mela he pa hi lian velani in sekhum pasal tha ni apa poi hovin an tha sak to wangin poi huan na thin lung hi nei tlat to mai le ngala chu wanga tial hi na zo na po chang thadu lawani lian vela chuan ama poi pasal tha chu ama chawani ring lova engein du inau te chu ko chu lo la ti nia nangma chawini lo ti ka chiange an tia tial hi na chuan nui suk pa hian chu pasal tha chuan ena a pian le hoi hera chuan a to khirve to kang ti po a hai lova lian vela chuan kan ram chuwa hian engti tura ron lut ngai ni an ti le chuan tial hi na chuan wai helai hi in ram chung alo ni mo in ram chung ti kan lo hre reng hlei ne tin za lo zet chuan an nuya lian vela chuan kalbo rang mai ro ki inau te ki kalam hoyan chengrang khilek lo turin shilro an ni ngen mu pakhat wang mai maya fam kholoi chi kan ilove
tin triang hi na chuan kal hel hreta du na taka chuan an ding chatin ka thu soi khai hriam an ti le chuan triang hi na chuan ngoi te nang hi I tong tam hle mai min ti thin uri tum ve khang lang ani mo lu se ho hi karante chiam leinem cheu ti pa chuan anau te chuan mit sir rala chu ti pa chuan an buzui ngatin ama lo mel reng tu lian vela chuan bokro ti tuar pa chuan ama po bok ngala silai ron pu zui ngal thuain lian vela nau hruai zinga pakhat chu tre that mai silai dangaron pu zom le chuan pakhat chu tre le thotin lian vela chu arang lutukalum son pa hian a chema phora han vai ngal popin vai fuero chu nei lem lo triang hi na po chuan lian vela chu ron vai ve ngala ani po chuan vai fu bik chuang lo lian vela tho chuak chuan ten om lutuk mai ti pa chuan triang hi na chu bo tarop maya lo tong nun dor pain a chem chu lo vaya atua mama in vai fu lo chuan anin sa thel fua mai an tu ana thain an cherang dun boka anin khoi fu thai meu lo ani triang hi na naw te ho poran chuak trakin lian vela naw pakhat la dam chu an chel beta an ho tu pa te in beilai chun thlir ta triang hi na nan hai chil thut chuan lian vela chuan lo vai popin lian vela chem lo bum na na an thun hniam zok le a chem vai chua chu ruala chu zong a thel lo ani ti hriat takhian arita chak mai lian vela po tre thatin amal pui chu vun pui chat thot khophiana kaka arum dat pa chuan a chem chuan vai takale hliam nei ti po hria lo triang hi na po tol rok mai ni ma se anin bei rei deuh ta ka chuan thisen hlo hnem zok lian vela chu a chau zo ka tang tatlat mai a che po dul ta dewa triang hi na chuan a bei pui pa thadul deuh chalo man thiama an bo le takale a chem vai chua zok pa chuan lian vela chu hnai chila a to pa zong lian vela po a che sual le tange ngea triang hi na chem chu a dara ronin thiat chatin a chem chu thlawa a thing nok mai mel chepa zo fel ro le I chem kha chuan ka ngong a chum zo lowang kha ka chemi mangro an tia triang hi na chuan room dat pain a chem chu an vai pop maya lian vel lu chu sang nol mai triang hi na chu ha ve hle ni turani engemaw chen chu an thungoi hle a ha zola re nu chuan anau te lam chuan ena rol thar pakhat an lo la chel aranan mu chuan alu lak sakro antibul muka anau te po chuan dim lo zetin chu rol thar lu chuan lak saka homai turan la ni lo wangin an mi tha te chi vun chun hlepa an ral thuam ten khom nu chuan aruang po da thalem lovin an kalsan mia mai ni thang lian te po pasal tharo khu ma hovin mi parukin lungler khodayan moile wang toa an ni ho hi triang hi na te ho nen khan an khan zo ain an lo wangin an in sul pel hi lo nia thang lian chuan pakhum engtin nge niang kan mu kan that to mai do nem ni chu chuan pasal tha te ko chuana na thaber mai lo mo an tia ro khu ma chuan nia zana ko chung lu tila mi poi mo deuh hlek khoi kan tum don nia ati ve ta ka chuan thang lian te thian dun ton riat la nei tlem box si chu an phur kher mai zam por chuan kan chi pa samzial vekila en la hian lu tila ni mai lom min hre sang om lo e mai an ti chuan an zinga pakhat chuan ngoite min lo biak chuan kan buai viau mai long mo an ti chuan zam por chu nui sukin ni boxi alo ti hluk chu an nuya zakher mai khuwa thim fel chuan lungler kho chung chu fim khur takin an luta thim zol lai hlir chuin lal in nian hriat lam chun pana zam pororon kalkun kho lai chu mi pakhat hian poi tong chuan aron beta thut mai le zam poran nunglaman hoi chu alo din chil run to mai sia ati ngai na shelo chuan zaiziran chang le tin thim zinga engma mu thaini silo
chu pa chu na soi ngai bok chu la ron soi le zam pora chu am boi tanak mai chu ti lai chuan thang lian chuan zam pora tal boi ti hriain chu pa hnung lama tang chuan akai za ron tlo thuta a thing thirop lai chu a hroka zaita mi mai chu pa thi sual chu atal na savio mai le ngala azal nu chuan in hnai ber in hnuai chuan hnu lutin thil che nok eng mo chuan an chil tangota tualan chet na thi sen bua vel chu an thei angan chil le hnu chuan lal in lam chun pana lal in an thlen chuan thoman ngai thawang wangin in chung lam thom po thakop mai ro khu ma chuan thang lian a beng bula chuan dai la mai kir le phot mai ngo leng ho rual velin kan lu le donia an ti sa thang lian a chuan a chang lo ro khu man thang lian an en chian nak chuan an pia deuh in atanga lo chuak mek chu uluk takin a thlir ani tia hria a lo chuan a in chu lian boka upain ani lo point an khomi poimo zingami ni ti chu hriat maya engdang ma soi lo chuan chu in atanga lo chuak chi lama chuan a dok chuak ta chak zet chuan tlan pelin a pia dewa chuan a in her le ngala ami tlan pel pa chu thing thin hok mai a bok zui thlora muang changa pan na in lo thon na nei hau lo chuan alu chu lak sakta alu bung chu lal in lama khai pein lalin kai ten chu thom dim takina kai chowa sum huna chuan vada in a let le nal nala a thim boka thang lian a che dan kim chang chu mu vek hlom hek lo le aron let le chuan panni anti supa ro khu ma chuan thang lian a thu soi om zia chu a chiang boka lo nui suk pa hian he nau zet thi cheng tiang takin laron thang lian ang mo a ti vong mai ni chutia mi panni ngot an tha ta ka chuan azan khan na tan chuan a tok viau wan hria ta wangin ko chualam pan chuan an kalta in pakatan pel le tur chu kongkharon in hongin tlangwal pathumin ron nui chuak hama in thurwal ang hrimain herazok pain an dok ta phut mai chung tlangwal ten tual an ron rap chia ti chuan an vai thu nok loma an che zai tlang boka thom na lutuk chualovin an vai thu fai diaka tiral khel hrim nan ti nge ni an ruang chu punolin lalin lambok chun pan puile ta lalin sir thing khon ngeng chuan an ma ni lu theu pom tirin an thut tira man mo takin khuwa chu an chua santani ko chua tang chuan nu chui ol sam thei tur berin nun nut chia lo fing khat velan kal nu chuan thingku ma pakai diakin thingzar sang a chuan an pakaya chumi nu chuan lea tum thale in nu thup tak chung chuan lo fing khat vel bok an kal lea mun biru deuh laia chuan arian tum ta ni arian tum na lai hi khuwa tangin a hlate chiam lo na tu man hlau o kan chua lo karlova thang lian le zam pora chuan mu hil ngal maya an thian te chuan chu rol thar pahni te hlau nei lo zia chu makan ti ni ro khu ma po amu hil vele maya midang pathum te ro chuan mu hil mai theilova amo love he mi te pathum hi ral rama an la tal ngai lo tlatani khotuala chuan sa te chu la ve nual to ma se mani mi hring pui te lu la tura anan ram mut meu chuan adana dang deuh chu ni e ti boi tu em nei lovin zan po aral vele ta khuan te vi ka thang lian te pahni po thovin mei khu chu lo theng ber chuan men chema tu chuan ten relin midang an tho ve meu chuan tu chuan an lo pe ti to ro khu ma chuan e zama in mumi nange han tila imu hil ma saber khan ka hresia in va thoma ve an tingwata tlangwal dang pathum te ro chu anin thlasung kher mai an lalfa pa hi kongeng ki ma hian an chet khal man tlat lo maya an tlangwal pathum te in thlasung melan mu chuan in thlasun mel rio mai engmain thlasun na turom lo nia ka zun chuak in min kai thova ti turom lo ma tu thuan kan rel ngal mai ni alo tia zam pora chuan ani ngot mai khatin in thlasun zel te chuan kan tho ma to lo ta panga ti nia
tiro pakhum an ti chuan aro khum chu lo nui hukin nia in thla hrun na turom lo nia hetiang te chu thoma hmain kan ti tur ani maya nang li po thoma tuk ten la nei veng chu a lo ti liam ve maya zam porala chuan nia ka soi tum tak lo ti supin an nui ta hama tu thuan ten bar zo chuan an sam chu an chi pa zialin lungler lam chu fim khur takin an pan le ta thui pon kalma chuan thoman ria ro khu ma chuan lo big bo sanila that zo karing tin chaklama chuan an penga thom ron chuan lam chu thingkung phe na tang chuan lo mel karin thanglian te panga point an zui vea an pil fel chau ti chuan pasal tharwal khathi ral thuam nen anon langa an hnunga chuan tlangwal som vel hian zui bokin pakhat chuan amak hle mai kan khotuala nge che tan thongama min hlau lo sak sak khop mai ka ti an nula chu hei abo mak mai le ngala mi hring thil ti te pong lo rum mai a an ti chuan pakhat chuan areng thua tu te mai nan thom kan hremi lo mai kha amakani kan upala kha ama tuala ngen thata an ti vea pasal tha chun noka chuan tu te ti po ni se kan riat chu huna chuan an khuwa chopin kan halang an ti tu na zam pora chuan i khuwa kan hal zok mai turasin tia ama riat tok lek chuan lo changin thanglian ai ro chu lo bungat ngata a mela chuan tum dan fel takanei to ti po chiang mai chung hovin an kalpel hnu chuan aro khu ma chu anaw telaman hoya khang ho kan zuianga amal te ten kan philang pakhat kha kan khuwa lo kal ve kha ni tlat mai le ngal an ti chuan thanglian chu ding khong ngal at mai phim khur takin chung ho chuan zui ta engemaw chen an zui hnu chuan thanglian chu peng zawin reivak lawa ro chang lam chen ai sei ma tur nen hian aron chuaka tong chen ai sei deuh tur hian mun thuma tana uluk taka zum vek hnu chuan aip te puya aka an mi zui lai te hnunga chuan an kal le ta an zui te chuan an hnun muta ti hriat takin an rian a hmun lam chuan pana an mani mu phak tok chuan zui zelin nakina chuan an rian na lai chun thleng ta an thom pona sot mai zam pora chuan a eng chuin hriani mo kan rian a mai poin rik pui hlut mai nia an tia khatia thanglian ate mi panga ngot thata lungler an chua san hnu khan zan thima chuan an kho chunga thil thleng hre hau lovin lungler khuwa po tui takin an mua atu jing tho ma zual ten an lalin kiang thing khon bula an ma ni lu theu poma mi pathuman lo thutlar thap mai an mu chuan an tre teng tung mai an thom hriaron tlan chuak ten an mu ve chuan a then phei chu hlawin an thi dang lo chawani chu tianga thil rap thlak chu an kho chunga ala thleng ngai lova a zen na tlang hle ni turani tu ma pon chuak thangam ponom lova mang china nu puin an tuala tre chul thoman hriat ruala kong khar honga an tlan chuak tur chu an sum huna an khon bolu pamin alu bung lo mengkur mayan mu chu avat tre na sate reng em lalmang china po engeni ta i rak chiam mai le tin man mo zet chuan aron tlan chuaka asum hun ngei maya au pamin luan mu chu a meng bial ko mai chuti line lau tua la chuan an sarak chiam renga lungler khuwa chu buai hian an buai ta nuai mai chuti angan buai lai chuan in pakhan hnuaya uilo bau ve chen chuan thil mu nei ni ringin pathen khat chuan an bi chianga an tlangwal pakhat ruang chuan hmu bel le ta zan khat thil thua ruang panga ngot an mani khotuala ngei an chuak tamai chu lalmang chi na ngai dan ani lo hle maya a pasal tha le tlangwal te ko khomin mun ran chu dap tir ta ni in hmu ma lo chu zong ang cheu a thei phei chuan anung chungin ron kai ula se chunin kan chun hlumang tin a pasal tha le tlangwal ho chu arangin a tir chuak ta pasal tha le tlangwal te chu mun thuma in thenin
an rin dap ta chia mai ni an riana mun hluya chuan lungler pasal tha te le tlangwal som rual chuan thu far maya an nu tang chuan an chua san na la rei vak lo tian ria ma se an nu chuak lam reng mu tu rom si lo chun noka chuan avamak don vele an tho thei churi nom si lova tinan hoi kual vuta pasal tha pakhat chuan tlangwal te hena engponi se helai nai vel hi han wang dar chinila nu ma chu kan mu ngai ka ringe tin an pialama chuan a peng phei ngala chu thanglian a chuan zui chatin lungler tlangwal te po an wang dar ta chun nokai ro chu che chuwa ve tum lo nge ni a thut ngai chuan ala thurenga a vai bel chu pak tualin a mel ngai mel vung mai thanglian a chuan ami ve lai chu hnai shetin an kara hlamli or chau om towa a kebula lung kutum tiat vel chu charin chu pa thanglam dewa chuan an vomri rak araka chumi rual chuan chak lutukina dok chuang ngala chu pa chuan a thanglama thom chun mel vatin chuti lai chuan apia dewa tanga engemoron phefua chu mulea hanin herzok ma se thanglian a chuan aron nang ching man tlat mai aro sui zum a shogan chum pil thai taka chuan thom chua thei chi zia zang anilova a shokdom chuan makti mel takameng kokin thanglian a chu en troka reivak lawa chuan a zalta thanglian a chuan ami thalu chu tanin a khai far tluk mai a bul thingka ga chuan a zepta lungler tlangwal kal dar te chu ro khu male anaw te chuan ve ngalin an mingkim an lu chun khai towa an pasal tha pakhat chu thanglian a om nalamaron pheile tatlat mai in thiar filim naunom to hek lo le thing phena chuan atak sa chan velang hian lo dinga thanglam hoi chuan kun deuh ngurin chu pasal tha chuan ron hnai zela a thian pai motin engeni thil mui na em ni tiaron kun niam ve chi chu thanglian a chuan in herzok pain aro sui zum chuan an vit ngek maya a khaben wea thil chho pokin a chi pa chuan a pong zor theini a po phoile rual chuan ron bok thlora thanglam oya chuan lum thasun sunin a thom chu chun noka po chuan a lo hrevea ma seng te vaka ngai lo ni turani a mong po kan lova zampora po lungler tlangwal pakhata tha nuwa a pia dewa thom ri san chu a ve pheilea a tum ai main anin tok tatlat mai chi ai map lo chuan a chem chuan vai ngal puatin chu pa chu lo ora aron ding mar le chi chu zampora chuan a cheman vai le ngekin am bekin lo dong ta sia mai a tre that ngea zampora po chuan an sa non le ngalin ring khlep noka tlutur chu lo chela muang changa le chuan amun nuwa a shok chu zai le ta alu lak nuwa an hoi chua le chi chu alam pana thomron ri sat chu ria in ring taga chemalek lai chuan pasal tharo khu maron langa zampora ke bula ruang lo let renga mu chuan an nui sukin adaran beng thaka midang hian chini riem tian zo chuan ani chuan alu lo thinga ro khu ma chuan tiro ingai vendonang miang tin chaklama pil chu ruala zampora po chuan zui ve ngalin thuipon kalma chuan an tlangwal te chuan muwa thanglian a mele ro chu mu tu rom lo pasal tharo khu ma chuan thanglian an mu le mu lo an zota tu manan mu thun soitlat lo mai zampora chuan ngai tua su an du kho pala mu lo niang a lo ti ol sam maya chutiangan nga thap lai chuan an riana mun hlui lama chuan vin that thoman ria an ngoi ngal thap mai chuta le thanglian o ngai mai chuan ka farnu chungain thilti man chuin tel don chawani ati rin riat rualin thile thirin khagri chon hrezuya zampora chu chak lutuga dok ngalin midang po chuan an vea an riana mun hluian thlen chuan lungler pasal tha chun nokale thanglian a chu an loin sa ziai mai
chun noka chuan a chem chun vai puatin thang lian a chu rang zet thian lo persona chun nokan chemaron vai le chulo kun san zawin a chemina pel fel chia ti chuan malama pen ni an pen poka chuti pa a cheman vai chua zok ta ka chuan chun noka chulo nung tol ve ma se anin nai chil man to dewa wangin a bum seng talova a biang chu vun pui chat thot hiana kaka a liam atang chuan thisenaron luang ngal zoya thang lian a chuan chun nokain siam rem le manan chin ngai tumin an tol ma le thuta a chem chuan vai puat ma se asat fu tabik lo rang takenin siam rem le a chun noka chuan arol thar mai na an liam chu a thinarimin atlom lakher mai a chem vai ton zok chung chuan an bo le a chu zong thang lian a du thu sa mani chun noka chem a peizong aron vai chu lo thun niam san zau pa hian a dok pheya chun noka tai bor kau hak khop chuan an tai pheyele an vir zok pa an din chuale chuan a chem chuan chho vai le popa chun noka chem hum nalam kiu bul che ta chuan a chok mok mai ni chuta zong chun noka chu tre tuarin a rak noka thang lian a chuan e khai ikun le la milam hang thailom I chem kui char le don nge I bek kha ka chudu ve don an tia a tong churing viau lo na a fia kel kol khop mai chun noka chuan a kut thalam chuan a kut le lam bul chun domin a then chaka an chialo borin a chem char le tum ta lawa chuan thang lian a chuan an nai chila chun noka chuan a kut thalam chulo vai chuakin lo eo zok man lo se chu ari no ve chakang le rang taka ding ngil le ngalin sirlama chuan an vir thuta chun noka beka chuan a chem fongin an chu bur mai le a thal chiang te chun noka tu to chu an thut beta an bekan chu zui tak mai chu re do lo chiang ani a du tok meu chuan a mel chu soi vek towa pasal tharo khu ma chuan a tha a puilu tuk ti pa chuan ron pen chuaka a thian te ron nai mek chulo enin zam porala chuan chun noka ruang chuan kuai leta a mel chule awan chetak an ti hluai mai chu an nui hama pasal tharo khu ma chuan ole kan chai boi to viu to maya kan thian te kan pole to mai do nem ni an ti chuan zam pora chuan chutia kan le don chuan kan mi tha te hnari kan hlepange tina let lea rei tok fanga thang nu chuan hnari ngot chu som chuang zet thi na thielin ron fu na a thian te chun nuya za hle hlomai thang lian a chuan pakum thil pakhat kalo rot lok mai teang in tha sung zet thian an tia ro khu ma chuan enge ni han soi ta che a lo ti chuan kan ngam zialan tirnan kan mi tha te lu hi zana an ko chuai wa da sak tengu an ti chuan an ngoi thap maya zam pora chuan a tha ko pang ma sen nar hi ka vua thiam to mi lo ni o ti na nui hui maya ro khu ma chuan midang te chunen kualin enge lian puirot na chu kan thlop tlang em an ti chuan an lo ngam na samaya chu ba ka phuro mom chuang hlei nem le an lo ti nak ta ka chuan an mi tha te lu tan tur chuan an kal dar le ta rewak lawa lu som pangangot mai khai chungin an ding khoma khuala thim mai don lo wangin en lai chuan che chuan hlau ve dewa khonga thim na tur chuan melta mak deu main lungler lam hian ral vengan in da mu mal tlat lova khodai hnai lo kapu biruzet maya chon tomin an lukhai nen chuan an thu thap mai ni chutianga engama chen an thu nu chuan ni po khothang lama chuan a liama anei tur nei ang te nei zo chuan khuwa po thim chul to mai an tom ruk na hi khuwa tangin hnai viau mai sia ar khuang po hriat pha ka khothim rualin an tom na pu chuan chua santa reilo ten kal nu chuan ko chua thlengin anan hoi kwal thata
ขอชูลำจูเรรุ่ยไม่ทั้งเลียนจูกดชัวลุงดอกเกียงทิ้งจนโลนินอันลุลาเข้าจูอารามสุยนันขายตั้งเงาไม่ลุสมปังอาเซตะขายนูจวนเลียหันชุกเลนขอลำจวนทีรวังกะละดูโตเข้าโลนิโออาติซับนูจวนอาเชียนเตนันหาน้ำมุนปันจวนกัลเลตาเองหมดเจนักลนูจวนจามปราเตลเวลตีเชียโลวกัลเรากันไงเวนโลกังตีนดันมันรัวเหล่าจวนอันนุลมาเลดเลียทุยปอกัลมันเหล่ามันโมเจตจามปรารอนตลานเนนันอินโตกาอันอินกะฮาลาตีนรอนนุยสูไม่ทั้งเลียนเจงมาสวยเหล่าจวนอินเฮรินจากตะกินอันเทียนเตจวนตานีภาษาทาเราคู่มาเต้นว่าภาคจวนอันเราเอ็นทับจามปราจวนปะคุมอินหาลก็จากลุตุกะกะหาลตะไมสินอันตีจุเราคู่มาจวนมันหมดรูลตีเรียนอันเอาเตจุกัลปุยตะลกาจานปอมุฮักละวันกัลงัดนูจวนเลยลุงลันรัวเวลินเที่ยวเลียนกานาอันเทียนเตลงหาน้ำหุนันเทนจวนวาลุปาจัเลเลภาษาทาสานรวยเต้นันเราโชนาเราคู่มาจวนอันเจดานตั้งปุยจุนซอยน์อันสอยโจจวนวาลุปาจัเลจุงอยวังกันลัลฟันุกุท่าตู้เบอร์เมลจุนหูเวมอันตีเข้าจวนเราคู่มาจวนกันมุลาวอามักคบไม่จันละมาขัดยังอันคัวกันจะจุงคานรัลเวงตักเงียลปอนินดาลาวเนียมเลอันตีจวนซาดรวยจวนอามักเล่ไม่อินเจนนนันรินโตลาวางเงียเนียงอันอินริงโตลุตุกจองนี่ลาวตีนเราคู่มาจวนเนี่ยขเลียนเวตกตะกันเนี่ยอันอินหลังเองเวดเอาปอนิมานาเงียเนี่ยรัลเรลตุมูมัลปัสสัลทรายอันในโตลาวจอกตีอันงอยวังจวนวาลุปาจัเลจวนเองปอนิเซเองตินเงียมากันลากเซลังอารอนเตียตูไม่รถนัทานผู้ชัวตูรันเชลเอาเงนี่อันอินเกียนจอกปอเชียดละเวอันงอยทับลายจวนทั้งเลียนจูเม่งลิงหลาจุงเฮียนรอนดิงกับฝรั่งกุดท่าตู้เบรกันลำหูแล้ววางินขลูจิลไม่หิเกจุทากตีอารอนติเลตาอามิดเมงตังจวนอาติไม่เหล่าตีปอเชียงนี่วาลุปาเลปัสสัลชาเตจงมาจวนจามปอระจุรอนนุยตาฮุกมายาอาลามันหอยทับตากาจวนข้าอินชูงอมเตกจุนมังอังเวงตังอันกงกาขานอร์ตอลไม่เทลตูรินกาเซียมภาษาอาลาวติได้เปกาอันนุยฮัมไม่นี่วาลุปาจะเลจวนนี่กันลัลฟาปดูดานข้าทิลอมตักปอนี่ให้เจนกันชั่วเวตัวจุดที่อากุดท่าตู้เบอร์มันลวกิรเลงดไม่จ้าจ่าปอจ่าท่าแกอาติตากาจวนอันมาบากตูรจ้าเจียงกัวเฮียนลังทั้งเลียนปออันวาลุปกำเจจวนอาติลุงออยเวียวนิตูรันี่อาเราคิเวสักลุงเลียร์ขวลูจิลตูระทุนติดลูกเมกลายเฮียนเจียงฮีนปออากอยเตปังอาเนนมัวโจลขดายละมาจวนชูนละมาเจดานตูรอันเราเรลเวเมกาเจียงฮีนจวนตูเตปอนี่เซมัวโจลมีเลสาริมจูกันทันเมียไม่ตูรันี่ไม่เชี่ยมอนปังปอนี่เซกันทีมตูรันี่เราเฮเขาไปสอยกันตุ่มเบรจูนี่มายากันทาเปียงขันเบงกันเลปังตีนอนาวเตจวนฟุยาจุดที่เมกลายจวนอันอมนลำปนารอนนุยทาหกโทมันเชตาอันโทมาจวนนาวปังจิงสาวเวตูรันนี่เมล่าเจียงฮีนนาวเตจวนอันเฮาตุปาจูเอ็นทับอินนาวปังหันทาจูอันติเดวาอันนี้ละจวนอันมิดเมงอาเราเชียร์เทียมเวียนาวปังคอยจึงเสดเอาตีนานิโมตีนอะตอมนาจังจวนเป็นชัวกาอันลำรอนปันเมกนาวปังปฐุมเตโปอันดิ้งฮัลจัดไม่ปะขัดจวนรัลตีเล็กโคลามัตลานรัวลตามายาอาเทียนเตปันหีปอจวนจุยงาลินเจียงฮีนจวนจูนาวปังเต้นควนได้ลูจวนอันเจลากบวยเวกโดนตีเสียจากเจ็ดจวนตานาวปังนาจูภาคตังเงียอันนุ่งเบรัตลานจวนสมาปอตินอันเทลุทัวยามิดังปันหีเตปอจูภากิน
เจมพอรินอันลูจูตันสักตะเมียไม่นี่อันรวงจูกงทางอาเทธาอันเบงเวลำเทวจูเลปาอันลูจูถิงซาร์สังตะกะอาคายตลาระมัวโซลสาวปุยมนลำเนียนเสียดลำจวนปันเลตาอันวันในนักกัลตวงริตลัดไม่มัวโซลสาวปุยเนียนเสียดลำจูอันโซสวลตลัดเล่าไม่สาวปุยอันเทนจวนอุลุกตะกันเมลกัวลินเฟกัลันตำเหล่าตีปอนเสียฟิมคุรตะกินเฟกัลลำเหล่าเบยตูรจวนกงจุ่มจูชักละมันเป็นสนานิมเพนะจวนอันทุตทับไม่นี่เรวักละว่าจวนเป็นทอมรอนอมินอันรอนรินักนักาหลังวัลปฐุมฮิรอนนุยบอกินอันโซนรอนเทนจวนอันเล่าจวนจิลงาลโรปาอันเจมปอันไวงาลปอปินทอมชัวเฮาเล่าจวนอันตุเฟลเดอร์มายาเจียงนีนะจวนอันเบงคัลเลปูลาอันลูตันแค่ไงเล่าฮันติสุปินกิลตินจวนเมลกัวลาอันมานี่มุตูเลอันทอมเชวมันเหล่าเตียเชียตินอันอินเทียร์ฟิลิมเลตาเฟกัลเวดังเต้นอันเจ้าปุยไหนโตตะกาหลังวัลปฐุมรวงเล่าเล็ดเร่งไม่อันหมู่จวนอันเอาแต่เจลจูลมายาอันโทมาจวนรอนตานโคมเซลินเฟตูรอนเทนเบลเวเซลบอกแนนคนละมาจินสิลตูรินตั้งวัลปนีอันตลานตีระลลินัทเห็นจวนที่ลมดานันซอยจุงอินจูปาทุสอยนเสียตินอันงอยทับไม่ดาวทั้งจวนอันลุนละลาวโมอันตีจวนโอละลาวมาเส้นเบงเวลมันเลปานีตีนละลาวช่างาดาวคุยจวนตลางเอาจูเอาดานตูร์เตชิลินอาตีรงาลาตลางเอาชวนหูจวนดาวทั้งจวนดิ้งพัดินคอยเงยเกี่ยมาเงยเห็นกับว่าบีเจียงเงยอันตียาดาวคุยพอเราดิ้งพัดินอันภาษาชาเลตหลังวัลเตทั้งหลานะเจรอนทอตูเตจูตูเตเงินเนียงตีจูโซนันในเช้าไม่อันหลังวัลเตลูน้ำมุนลำปันจวนมันโมตะกินันกาลาอันมุนันเทนจวนหันบีเจียงจุงอินมีเองมาซาตินเราได้เพอร์โตเซียหันสุยฟาลบิกตูรจุนมุทัยลัดเล่าไม่นุปขัดจวนดาวทั้งมิจุลาเดอุมาเซทุยวักละว่าจวนโบเลตเซียอันคมีแต่นูนิตูระงายินหันสุยฟักตูรันหูตาละว่าจวนอาตุกละมาบีนนเลียตีนรวงจวนโซนหัวตาไกลละมาเล่านี่จวนนุปทุมฮีลลินาเล่าลูตินอันฟาเตจิงสาวเวตูนเทงันลารอนหัวเล่าทูจวนสอยเวเลตาดาวทั้งจวนคอยละมังเอสวาจุนเวทินอันตีจวนจูนูจวนอันเวทินนั่นลำจุกะเชฮาวละว่ามาเซตูกินขจวนมีกัลวักเหล่านั่นลำมาหักมัวละกัลขะอันสวยละดินกะเชียอันเหล่าตียเอ็งปอนี่เซเหล่าว่าหัวเล่พดไม่อุลากันเหล่าไงเวนโดนเนี่ยตีนันช่างงตาอาริลรวยรอจูวักทุยคบไม่จูวางินดำตะกันมูเลตูรทูโปอาศัยริงำเหล่าข้านียดาวคุยเนน่าจวนนุ่งดำมินกันมุตโตโลไม่ยังตีกับเหล่าเล่ไม่การหลังวัลเตลูนับบุลันนุปขัดกับหมู่ขานมาหักมัวละตินตลัดไม่เล่งาละอันตียาอุปหาเบงจูเวร์ซาร์ไม่ดาวทั้งเตอูนาวเฮียนคนบอลูปาในดุลจูลันติเลมโลวาอันผู้จนเวเตเลมิดังปฐุมเจียอันรัวตาอันนี้จูอันรินตลากเทโทปกาอันจินชัวจางปอเฮียนขอลำไงตัวมีเหล่าเฮียนนั้นอมไทยพาอุปคุมเจ้าจวนลลปาจูอินหุมูจวนมาหักมัวละตินโซนินเชียโมอันตีจวนดาวทั้งจวนเนี่ยนูคาเฟียวักละว่ามาหักมัวละจังอันนูคารอนกะละอังกติมาเซกรินถูเดวไม่จูเนี่ยเฮตียงที่ละเทนตากาจวนกำหูลายเองวักกะไงเหล่าคาทิลนิไทยนินกันเช่นหุนหอเลเดว่าอันเหล่าตียอุปคุมเจ้าจวนอันนี้จวนมาหักมัวลำจูว่าบีวัดตั้งไงนี่จูอันชุงเต็นสิลให้เรือตุกังเองทิลปอดแทงเสอันนี้นางตักเชียรันคาชาตีนตลังเอาจูตลังวัลเตปุนตูรินตียาตลังวัลฮวันเราเห็นจวนอุปคุมเจ้าบกจวนอันเราเตปนีเมลเจ้าป่าจวนอันเราปังปฐุมเตจันจินเล่
mau hak mua lama an chin bia tul thu chu lo soya tlangwal ho chuan kan kal nga lange tian chuak tur chu do thanga chuan in riam te ka kan thei ngi lo la o an ti zui shama ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga hei katum danang chuan chhun lama emo arem chang tia thon thu kan postcard laka hianin short story kan tiang chi kha da tel zeu ka tuma khongain milongai thla sak theu don nia